Khawvelin hma a sawn a, chu hmasawnna chuan kan boruak thianghlim tak te a ti chhe ve mek thung. Hetiang harsatna hian Mizo te pawh min chim mek avangin ngaihtuahna thar sengtu leh hmalatu pawh kan tam hle a, a lawmawm hle a ni. Mihringte tana environment humhalh a venhim duhtu kan awm mek laiin kum 40 liam tawhah khan Pachhunga University College ram ngaw tha taka siam tur leh chu ram ngawa nungcha te humhalh a hma latu an awm a, chung zinga a meizang hlaptu pawimawh tak chu he college-a principal lo ni tawh. Tuna kum 91 na hmang mek Pu Saingenga hi a ni. A nupui fanau te nen Aizawl Chanmari ah an cheng mek a, dikna ngaina mi, thil tifel thlip thlep chi, incheina leh mahni invawn kawngah pawh mi entawn tlak nia sawi thin a ni. Pu Saingenga te unau hi pakua an ni a, a pa chu hlaphuah thiam lar Pu Liandala a ni a, a nu chu Lai Awri a ni. An unau zinga a upa lam atanga chhiara pathumna a ni. An unaute zinga mi hriat lar deuh chu Baptist Pastor Rev. Doctor Pial Lianzuala Lungleia mi hi a ni a. A nupui Pi Biakveli nen fa panga an nei a, tu pasarih leh tuchhuan pahnih an nei mek a. An chhungkaw zingah hian politics leh thil danga mite hriat lar tak tak an awm a, Bengtivara han sawi zau lawk ila a tha awm e. A nupui Pi Biakveli pa hi politician hmasa Pu Chaw Sap Rawnga kha a ni a. An fapa Andrew Lalremkima Pachuau chu AAP Mizoram Organising Chairman a ni mek a. A u Rev. Doctor PL Lianzuala fapa Pu Joseph Lalhimpuia pawh mla lo ni tawh a ni a. Eye Specialist lar tak Doctor KL Remsanga hi an mark pa a ni bawk a. Hetiang hian chhungkaw zahawm tak leh chanchin sawi tur ngah tak tak chhungkua an ni tih kan hre thei mai awm e. Pu Saingenga hi thiamna lamah MA Psychology a ni a, Pachhunga University College-ah hian 1960 atanga 1973 thleng lecturer a ni a, 1973 atanga 1974 thleng Principal hna a thawk a. Hemi hnu hian Nehu-ah College Development Council ah Director hna chelin 1983 thleng a thawk leh a. 1983 atanga 1992 thleng PUC-ah Principal ni lehin March ni 31, 1992 khan pension in a chhuak ta a ni. A pension hnuah hian Arunachal-ah missionary in an kal a, Heng te leh Pachhunga University College bul tan laia ramngaw siam tura thing leh mau nungcha te humhalh a hma an lo lak dan hi tunlai khawvelah a pawimawh tulh tulh tho si avangin hun hmasa lam thil a nihna mai piah lamah tunlai mite tana a tangkaina lam thlir pahin kan phawrh thar dawn a, chutiang tur chuan kan ngaihtuahna pawh lo seng ila a tha awm e. Le ka pu, In pahnihin chibai ka bu ka cheu aw. Aw chibai. Khatih lai kum 40 bawr vel liam tawh te kan ngaihtuah khan tuna Pachhunga College ram ah thing leh mau tam tak ngaw tha tak mai siama lo awm khu hma in lo la nasa hle a ni tih te kan hria a. Chung te chu ti tiin tikhan han inzawt zau ila khami thil hluia kha Eh, in hma lak tan dan te, tute nen nge hma in lak tan tih te kha in sawi dawn teh ang, tiraw? Awle. Hei afforestation programme kan ti mai a, kan college ram hi a zau si a, college kan din hma hian ram kha a che reu vek a, chuvang chuan kan han awm thlak khan nasa takin Japan hlo hian a bawh khat tawh a ni. Thing hmuh tur hi awm tawh mang lo a ni. Chuvang chuan thawh tur kha kan ngah em em a. India ram pawhin afforestation programme hi pawimawh a tih avangin sorkar lam atang te pawhin tanpuina te kan dawng thin a. Tichuan he hna hi ka ko a awm mahsela keima tih a ni lova. College thawktu zawng zawng te leh pawn lama mite mi tam tak hian min tihpui a chutiang avanga thil lo thleng thei chu a ni. Tichuan min tanpuitu te chu a bul berah chuan hmasa chuan Mizoram sorkar Forest Department hian min pui nasa khawp mai a. Afforestation programme hi Central in a ngaih pawimawh em em avangin afforestation programme ah hian pawisa an lo dawng thin a. Kha kha Aizawl Division enkawltu Pu Ramhluna a ni hnen khan chutiang chu awm tih ka hria a. Tichuan Kan dil ta, a kha tawkin kan hman zawh hunah kan dil leh thin a, kum thum zet chu khatiang kha kan dawng a ni. Tikhan veng hrang hranga khawlai hnai ho Republic te, College veng te leh hmun dang atangin Kohhran te, Pawl te an i rawn inhlawh fat a, ram min sam sak a, hnim chauh in sam anga thing reng reng chu tiak te pawh Pakhat mah in chhawk tur an lo in sam in kit tur an lo ka tia aw le an tia tiang khan theih tawp in kan tang ho ta phawt mai a tin chumi leh lo ah chuan a ram khu ven a ngai a thil reng reng hi mi din hian an vak darh deuh nuai nuai tawh mai a hung a ngai a chuan Chumi ti tur chuan BD Sharma, Vice Chancellor, kan college college tha berah ka siam dawn tia theih tawp chhuah tu kan nei kha kan van neih na ania. Chuan in mamawh zawng zawng sawi rawh a tia a hungna tur te Nehu hnuaia awm kan nia Shillong headquarter a nia. Chuan vanei thlak takin kan college hi Central University hnuai awm ta ih UGC hnuaiah kan awm a. Kan Vice Chancellor khan pawisa min pe a, i mamawh zawng zawng sawi rawh tia a hma lampang kha concrete in kan hung ta vek mai a. Chuan khatia kan tih bakah khan a bak kha barbed wire in kan hung leh ta chuan nasa takin a him phah ta deuh va, mihring inhlei lutuk kha a dang ta deuh a. Tin, chu bakah chuan gate hi ropui tak mawi takin siam la, chuti chuan college a zah awm ang a, miten hei hi an zah dawn a ni. Gate tha tak a awm chuan in college hi mite pawn a van ropui awm em an ti nghal mai ang a ti a. Gate lian ber ka siam ta nghet puiin concrete ban lian pui motor sut tluk tur theih miah lo tur kha kan phun ta tichuan kan college kha ran luh theih loh turin kan siam ta vek a khang kha. A ram kha him phah ta. Tichuan, chung bakah chuan a hnenah khan ram enkawl tur a tam sia, Mali min pe rawh ka ti a, khang kha kan lak theih dak tur kha vanneih thlak takin ani khan min tir a, Central University College dang tlawh rawh a ti a, Saint Stephen-a ka zuk kal a. Mali an neih tam thei zia kha ka zuk hmu chhuak ta. E tam tak 20 chuang kan nei thei tih ka hria. Tah chuan ka pu Mali min pe rawh ka tia, 20 min pe ve rawh ka tia. Mahse 10 ka pe phawt ang che tia. Tichuan 10 kha min pe ta. Khang ho kha chem an chemin an sam thin a, kum tin an sam chhuak ta. Tichuan harsatna tam tak a la awm a, kang mei hi a chhuak thin a, a mawng tanin hostel kan nei hlauh a, hostel naupang 80 an awm a, khang kho ten khan chhunah pawh zanah pawh kan tlan thla huk mai kan vai chet thin a. Kan ram a kang chhe tur kha kan veng kan veng ta tikhan lehlamah thing kha a lo thang lian ta zel a, ram kang amahin a inveng thei ta. Chutiang chuanin sikul naupang ho te an college naupang ho te hna kan thawk a, hnatlang te kan siam thin a ni. NSS kan nei a, zirtirtu in charge ho phu taka thawktu an awm a, khang kha. Thingphun te kha an uar a, a chang chuan khi thing pangpar mawi te phun kan duh ta, chei mawi kan duh a, Tleizawng te Champhai atangin a tiak kan la khawm a, tin Forest Department atangin thenkhat kan la a, tin Silchar atang ten Nursery te kan zuk la bawk a, a cheina tur khu NSS ho khan min ngaihtuah pui a, a zirtirtu te khan zuk kal thin a chang chu khan kan la khawm a, chuan fur ah hun hun lai khan kan phun thin a, tin hemi sorkar hian Thing thing mawi sem hun hi an nei a, kum tin hian khang kha kan dil bawk a kan thun ta, a ram khu a mawi khang khan lo par ta chawt lai zawng te pangpar chi hrang hrang kha a lo par vul ta nuam khawp mai a, tichuan khami bakah khan eh khawlaiah khuan a hmun a riah chilh a ngai ta chawkadar. Ram enkawltu pakhat kha quarter kan sa, pakhat chuan in a hnai a, an in atangin a kal a, chhunah an vak an vak a, zanah pawh an rawn ru thin a thing te hi. Kha vang khan chhun zana duty tak tak hi ngai a, chutiang chuan kan khang mi pahnih kha a vengtu kan nei a, tin Mali samtu khan a awm bawk a, chu chu an lo a lo puitling chho ta tikhan zawi zawiin. Aw ngawr aw tikhan Khalai kha kan lo pawt chat lawk cheng a, i a hnu kha kan sawi chho zel ang a. Tikhan khatih hun laia kha a kuma kha chutia hma in han lak chhoh laia chu engtik kum bawr vel nge ni? Sangkhat zakhua rambuai hnu kha nia college kan luh tan thlak. 73 atanga Sarikoi principal lai bawr vel chu ni ta tiraw? Aw. Tichuan a ni leh. Kha tih lai khan tute nge i thawhpui tih te kha mipui te pawn an hre chak in ka ring a, a subject lam sawi lo khan i hmalak pui thin ho te khang ho kha han sawi la ka pi khan lo belh zauh zauh ta ta se la. Aw i khawlai chuan Pu Hawm Chowdhury leh hei NS a rei ta deuh an hming a thawktu zawng zawng a hre vek lo maithei Arnold Thanmawia te I Pu Pautu Sanghmingthanga Pautu te khang kha theih tawp atang thin an nia. Tangkai em em an nia. Chung ho chu an nin ka reh nasa hotu te kha. Tin student ho zawng zawng kha an awm bawk a. Tichuan A chang chuan zirtirtu zawng zawng te leh naupang te tam tak kha kan in kawi thlak a ngai a, kan ram tibuaitu te an awm thin a, kan zuk khap a hmun tak tak a kan zuk inhnial a, kan ram an ti chhe dawn sia, khatiang khan kan kal hung kha an lo ti chhia a, lung an lo la leh thin a, kan phal lo a kha kan in kan in pei kan pei kan ram hauh hian a a hahthlak khawp mai. Kha khan nakinah kan inzawt zau ang a maw? Ka pi hi kan zawt lawk ang a, kha tih hun lai khan enge ni i tia i hriat dan? A sawi atang khan kangmei te lo chhuak a, lo ru pawl an awm a tih te kha a awm ta a, eng ang takin nge an vei dan te kha i lo hmuh thin dan kha? Tin, i nangmah pawna i hriatpuia tu tu te nge kha Pu Hawm Chowdhury te, Pawh i rawn sawi ta Pu Sharma te mi hrang hrang kha khang kha min han hrilh zau ve lawk ta la. Nia, a Pu RL Thanmawia te leh khatiang ang khalai huna student ho kha an tha a, chu bakah zirtirtu kha khatih lai khanin eng emaw zat kha an awm a, an hming tak kha khatih lai khan rei tawh deuh a. Ih Pu Hawm Chowdhury tangkaina em em chu vei bakah khanin a hawn apiang hian Guwahati tang hian maw ih pangpar mawi leh thing mawi hi a rawn hawn thin a, thing pangpar ang chi mawi tak a awm a, tunah khuan a la awm em aw ka hre tawh lo tlaizawng tih vel te kha chuan kit deuh vek tawh tin Ashoka tih te pawh a hawn thin a, mahse tunah khaw chuan a aia mawi an phun tawh a maw a mawi tho a tunah khuan a mawi em em a mahse khatih laia Kan phun ho kha an vei a khatiang ang khanin ih ram humhalh ah khanin an zavai khan an tang rual a ni ber mai zirtirtu zawng zawng leh hei a ni hoin tin kan peon leh mali khang zawng zawng te tiang khanin phur takin ih an thawk chhuak hlawm thin a ni. Tichuan maw ka pu zirtirtu dang te pawh kan lo zawt a hei sava rawn veh ching te I tin enge ni nichin pawh in sawi deuh zuai thing rawn kih ruk ching te khatiang te khan la tam ta ni. A rei tawh a, kum 30 40 liam tawh sia. Khang hun laiah khan ih mi thenkhat chuan a vengtu tur te pawn min han tir thla tih kan tlan bawrh bawrh a tih te pawn sawi a. Ih eng ang takin nge hau tak tih lai kha hriat ka duh a ni. Ih in in zu veng thin a, a zau ve bawk sia, zu en reng thei a ni bawk si lo a. Eng ang takin nge khang thing leh mau te ramngaw siam tura In lo ven dan hau tak dan lai a kha. Umm a hau tak dan chu naupang ho te puitling ho te hian sairu kherh nen an lo kal a thing a lo awm hnu khan maw ih sava veh te an tum tlat mai a mi pakhat a hming kan theihnghilh ta primary zirtirtu tha deuh mai a awm a hetiang lama tui em em mai kha lo nia in naute zawng zawng hnenah Lo sawi teh thin, Pachung College ramah hian sava tu man ve loh tur inchhungte pawh hrilh tir teh te kha kha tia chutiang chuan tan kha a lo lak kha nuam a tih zauh tak a lo ni leh nghal a. Ih kawnpui awm lai tanga lo bei tawh khan rannung rannung ih khatianga tih che reuh kha a lo ui ve thin kha lo nia sava te. Chu chu ka lawm khawp mai. Tin veng chhung ho hi tam tak hi college hnai mi a thei ang chawk tawk kan thawktu ah kan dah ve a, khulai veng chhung cooperation hi kan mamawh tih ka hria hnathawktu hi khang kha theih tawpin an tang bawk a ni. Mahse maw thing rawn kit fo hian awm ve thin a, an rawn phur a, khati lai khan gas Thuk nei kha kan la tam lo a maw? Chuvang chuan thing kha an la mamawh a, thing kha a rawn kit chauh chauh a, kha kha an veng bawk thin a ni, an rawn phurh pawh khan kan lo hrilh thin a, an lo hau ve bawk a maw? Tikhan zawi zawi khan an ip ta zel a, khatiang anga ven ta na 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 kha chu maw? Eng emaw thingphur te nena han in hau buai em leh han in tih deuh rap rap te kha a awm ve thin em? Awm e a. Chung chu a min han hrilh teh. Veng chhung hi Maisa kan in tawng thin alawm. Hei hi in college a nia, amaherawh chu a thisi zawng hian tan in lak loh hram hi ka duh a, kan ram chhung hian kawng laih an tum leh thin a, hei kan kalkawng hlui ni te an tia a ni miah lo kha. College awm hnu a awm lut vek an nia, mahse kan inhnial thin a, Ngawiru College ram ti se tur chuan ka theih tawp ka tang dawn, ka thih thleng pawn thih thleng pawn ka tang ang, College hi a chhiat ka phal lo, in ta bik a ni lo a, Mizoram pumpui ta a nia, hetianga College tha hi a awm lo va, chuvang chuan khawngaih takin College ram ti se tur zawng hi chuan ti lo ula, hmangaih takin min enkawlpui ru kha ka ti thin. Bakah khanin Ih, keini chu kan chhuak thuai dawn a, principal kan nih loh hnuah chuanin nangmahni hi neitu in nia, neitu chan in chan a ngai te kan ti thin a maw? Ka mi kha an ngaihtuah kha a ngai ve a, college veng khu a ni hnai zual deuh khaw chu a ni deuh ber a, rawn lut leh kha tiang kha mahse kha kha chu hnuah chuan a lo tawp ve chho ta zel, an hrethiam chho ta zel a nia. Kan lo hriat dan chuan mi pakhat in kuari a nei a, chungte pawh chu An nin khalai humhalh tum khan an bei nasa sia, an buai buai tih vel te pawh sawi kha a awm ta a ni. Zirtirtu dang te paw'n min lo hrilh a, khang in han inbeih dan ti ta ila, khang zawng zawng te kha thil ngaihnawm tak tur a ni tawh dawn a, an hming mimal chu sawi lo ila. Aw, an rinaiin mimal do ti mai la, mimal dan tum hi Institution hian kan hneh thei mang lova, a har khawp mai a, vawi eng emaw zat hi khalai hmun kha khap tur hian kan tlan thla thin a, zirtirtu ho te ram hmangaih vek kha an ni ve a, sikul hmangaih an nia, college hmangaih an nia, khatiang kha ih kan intawng thin a ni tawngka hian ih vawikhat phei chu fur lai ania lung kha a lo bei leh dawn a. A truck kha tui lo lian ta vak a kawng a siam kha a chat ta a kal thei ta lo va kan kan hung chhung khan a dah sia a lak han phal ta lo a tui hian a len bo mai ang aw ka ti fa chuan tui lian tui lian tak tak phei chuan mahse a ding ta chuan tha lah a la chhuak thei chauh ta hna thawk thei ta lo va aw chuan ram kha. Kan ram chhung kan ram ti tih tur khan chhung hnai ho te pawh an lo thawk a, mahse a nih loh zia kha kan Kan naute office staff ho te kha an fel a, an an lo sawi ve vek a, chumi ram a ni chumi ram a ni chulai ah chuan ni daih helai a ni lo an tia khuh ta a ni an tia chuvang chuan a him ta a ni kan tang rual a ni ti mai ang ka chuvang chuan ka tih theih pawh a ni lo mahse Pathianin tanpuitu tha tak kha a siam zel a tichuan ngaw hi kan lo humhalh thei ta ram pawh kan humhalh thei ram humhalh pawh hi a hau tak khawp mai. Umm. Kha tih lai vel khan chu thingṭiaka kha Forest Department khan an pe ṭhin cheu ami inphuna kha? Thingṭiak aw kan dil ṭhin kha tiang hun lai khan. Mahse Hei. a amah a tual ṭo ni ber an sam khan maw thing leh khiang kha tiang chi hrang hrang kha an Amahin a rawn ṭo ve. aw a ṭo kha an sam ta lova an zuah zel kha mi zuah ngaw nia. Forest aṭanga phun chu ngaw tak tak khu chu a awm lo. Khatiang kha amah tual to khatiang anga lian zel kha ni mai. Tam ber chu tual to a lo kha kha a lo la thi lo va, chuan zawi zawiin an lo thang leh ta a ni kha. A tirah chuan ngaw mawi tak a nia, thing tha pui pui aw ding college kan sak tirh phei chuan a bul vela thing tam tak kha an hmang a ni, renah pawh. Aw, i thuziak te kha kan lo chhiar a. Nunna thing tih tawngkam em chu ni lo sela, marawh chu ramngaw pawimawh zia i sawina kha kan lo hmu a. Khatih lai khan tun ang em em hian environment humhalh te ramngaw pawimawh zia te kha kan la man lem lo a ni a ta takah chuan. Mahse in lo advance em em mai a. Khangah khan Pu Sharma te ho nge hetah Nehu atanga an rawn kaihhruaina cheu nge nangmahni hian in inzir thiamna atangin Nangmahni hian khawvel te in han thlir zauna atang khan in vei ve hrim hrim tih hi hriat a chak awm a. Kan VC kha maw a fel khawp mai a, Aizawl ah a lo kal reng reng hian a innghat hmasa lo va, college ah kan kal tlang phawt ang a ti a, ram kha min fanpui thin a ni, thim thlengin torch light nen kan vak thin. Chuan a thil a sawi chu in in sak reng reng pawhin Thing hi kit su, in in sakna tur area chauh an tiang a dang chu in zuah vek ang, tuman pawi loh tur a ti. Chuti khawp chuan min fui a ni. Tin, kei khan ka fui a, ram ram hung phawt loh chuan a chhungah thil hnathawh kha a theih loh. Chuvang chuan University campus hi siam hian i ram hi nghet deuhin hung hmasa phawt rawh engmah sak hmain chuti lo chuan min an rawn sawi buai a hrehawm lutuk ka ti a, a ti ve vek a maw. Kha ka pa khanin forest kha a ngai pawimawh a, a i em lai khan maw District Council a awm lai khan forest guard khan dah nasa ka nu khan vawi khat chu a lo kit ve chawi tir a, khang te pawh kha khutah ramah thing kan phur kan phur thin a maw tiang khan ka pa hian forest hi a ngai pawimawh a, chu chu keimah pawh hian kha kha a tuh ve riau a i ti mai ang. Tin midang kit te pawh kha an chawi an chawi ni kha tih lai kha chuan forest khan vak nasa maw helai Aizawl velah khan hetiang khan a lo humhalh duh a forest hi a pawimawh nakinah kan ram hi a che reu chuan ih hei hi a la tha lo dawn lutuk a nia tih hi ka pa khan a vision hi a lo nei daih tawh a maw forest ah khan chu chuan keimah pawh hi ka chhung reh chuan min influence ve khawp mai. Mi hmaisa han tawn ngai khawp te inhnial ngai khawp te leh khatia Lo tlan a vir buai a, ram ngaw tha tak siam tura in lo beihna laia kha a tak tak ramah kha chuan thil nuam lo tam tak leh hrehawm tam tak khan lo pal tlang ni tih lang reng mai ta. Kan ram chin kha kan tifai ve deuh thin mahse a lo kang leh thin a ni. Chu chu di hmun te kha then kha chu lo la ni sia a buaithlak khawp mai a. Tlangval tha tak tak kha an lawm a, theih tawpin an tang a, aaa inhliam lek lek khawpin an tang ve thin a ni. Zanah in a lo a lo eng chho leh luah thin, a hrehawm khawp mai. A chang chuanin hal luih khatiang te pawh kha nia tin a chang chuan hei an mei maw mei zu pah a khatiang paih lo mut ta te kha a lo nia tiang khan hriat lawk loh khan kang phat kha a awm thin a. Ka tiang ang khanin nia hei hei Mali ho an awm kha chuan kang tih khan rawn sawi tih khan an tlan thla thin a ma ho hian maw tih chuan ti nasa an tlan zing khawp mai kha tih lai kha chuanin. Nangmah hian maw hetia hmanlai i ngaihtuah leh tun dinhmun te i ngaihtuah khuan la chuti chuan la ti zel ta se tih emaw an rawn enkawl chho dan hi a tha ta viau maw tih ang chi kha i nei em? Ngaw hlutna hi. Kan enkawl chhoh atang khan keimah hian ka rilruah chuan ka tui phah ve a maw? Ih ka in bul vela thing pawh hi ka kit hreh em em mai a, thenawm ten an rawn hek thin a, kan thli dal a ni te kha ka ti ka tang ka tang ka tang zo lawk kan kit leh nge nge thin. Chutiang chuan a thil kha a awm a mite chuan ih mite khan an rawn hek tlat chuan kan in tan hlauhawm kan veng tan hlim a hliah tih mai mai kha khi tlaipui tlang khian in chhe te khan nei a kan ramah khan khatiang kha a awm a mahse tun chuan thing ding tlem te chu a awm ta a la awm ve ve a chu pawh chu an ning khawp mai hrehawm ka ti. Tichuan khumi bik a khu maw? Aw. Thangtharina an rawn enkawl chho zel danah khuan hei hi chuti chuan ti se aw tih emaw a a tha hei bak a awm lo e tih ngaihtuahna kha eng emaw vision ngaihtuahna thil thlir nat kha i la nei em a tawp nan? Vision ka nei a maw? Mizoram hi pangpar mawi tak anga kan hmuh theihna chu ka pa hla Zoram pangpar tih khan pangpar hla kha mawi deuh khan a dah thlap mai a, kan tlang ram par vulna thal khua eng riai ro mai karah tih khan Mizoram pangpar mawi tak tak hi a awm a, a hmel kan hmuh phak loh kan hriat mang loh hi a awm thluah mai a, ih kan ram khu awi pang te chhuah lam te dam lam te sang lam te hniam lam deuh te a awm ve a. An natural habitat anga botanical garden siam thliah thliah miten an rawn hriat theihna tura khatiang ang bik area kha botanical garden kha siam ta ila botany department hian hma la sela a va tha em ve aw ka tia ka sawi thin a tha e an tia tite u nangni maw nangni botanist in nia. Botanical garden khatiang kha i siam teh ang u ka tia ih hei hmun tunlai phei chuan hei green house a awm tawh a nung har deuh pawh a control thei tawh a heng hi kan tih chuan sikul naupangin an rawn en ve ang a an zir anga an hria anga maw pangpar mawi chu Mizoram pangpar hi lova mawi em tih kha a season an rawn hmu dawn a tin tourist attraction te pawh ni ve anga te ka tia kan college hi a pawimawh phah ve ang te ka tia. Ka tiang ka rilru awm a, hei chuti puitling hram se chu ka duh khawp mai. Tin nauban te pawh maw? Nauban hei forest a awm. Hman deuh khan Pu Tawn enga hun nge ni laiah khan. Ni a ni pawh Botany department a nia. Nauban vel kha chu an siamin ka hria hman lo kha maw? Tih tham ala ni lo a ni. Aw a ni chu. Le tichuan Pachhunga College khu acre zasarih sawmruk a zau a nia. Zirtirtute ka lo zawt a, chutianga chu kha tuna ka pu te ina hma an lo lakna zirtirtu dangte nen khalaia zirlai hosteler ho te pawh a ni thawhpui te nen ih ram bua leh tha lo ve tak kha tikhan lei atanga amah a thing lo to te forest atanga an dil tling khawm atang te khan tikhan an zuah zel a an phun bawk a chutianga nasa taka an lo bei avang chuan Aizawl khawpui tan phei chuan oxygen min pe chhuaktu pawimawh tak khu a ni ta ringawt mai ni. Chungte chu kan ram hruaitute pawn an lo sawi thin leh an aupui thin a ni a. Chung thilte chu vawiinah hian environment thil hi kan ngai pawimawh tulh tulh a, han sawi kha kan duh thar a, hma an lo lak dan kha a lawmawmin a ngaihnawm em em a ni. Thiamna lamah MA Psychology a nia ka pu hi. Tichuan enge a ni college-a I thawhpui thin kha tlem khan i sawi zauh tawh ta a, i thawh chhoh tan tir dan te, in subject han neih dan te, khatiang ang vela te kha a ngaihnawmin ka ring a min han hrilh ta la. Sangkhat zakua sawmruk leh sarih thum inkara lecturer i nih chhung khan i thawh tir tang khan khalai bawr khan sawi thuak thuak teng. Mizo zirtirtu hi kan tlem em em mai a. Qualified hi kan awm lo, awm chhun hi chu lo thawk ve zel se ka duh khawp mai a, tichuan vai ho hi an awm a, hna tha deuh hmuh chuan an kal zel mai tikhan advertise hi ngai leh thin a, kha kha kan tuar phah a, tin thil pakhat awm leh chu Tun hnu deuh khan University College ka nih hnu khan disadvantage a awm leh ta a, a that em em laiin zirtirtu hlawh te pawh UGC scale vek a nia. Principal phei chu Principal scale tha bik chi Professor scale sanga min dah sak avang khan a tha em em mai a, College Principal dang aiin a sang lawr daih a, scale hnih a awm a UGC ah hian. Chuan ih khami kan tih hnu khan Nehu University, Central University ah hian politics khelh an lo phal tlat mai a. Chuan political party khan zirtirtu tha deuh deuh kha an pawl tinung tur leh hma la tur khan an duh ta tlat mai a, an rawn sawm chhuak an rawn sawm chhuak ta mai a, an nghet lo khan zirtirtu ang kha chuan an la awm tak na a, Minister te mi pawimawh khan an lo awm chho ta ngei a, ih college tan hian kan chhawr nep ta riau mai a, an ai hawn lak khan an bang leh tur a nia mi kha an tui lo deuh tlat mai ka hria a, khatiang kha mi an zawn khan vai te pawh temporary tur a nia tih khan kan harsat phah viau mai a, hetiang policy hi a that em em laiin Zoram tan College chuan kan tuar a ni hi mawle aw ka ti thin a, chu chu hriam ka ti. Umm. Tichuan khang in nia kha khalaia politics khelh theih lai khalai kha chu tikhan i ngaihdan kha a chiang mai ta a, thui tak sawi pawh ngai lo a, a fiah viau in ka hria. Khatih hun lai khan hei Professor Darchhawna te, Pu Sanghmingthanga te, zirtirtu i nihpui te ho te subject a kha Eng eng te nge bul in tan tih laia kha min han hrilh dawn teh? Kan college ah hian a tira kan neih chu Political Science a awm a, his chu chuan Pu Hrana head mas department head a nia, Pu Darchhawna history head a nia, chu chu Mizo te chu kan nia. Chuan English te English te economics subject ah chuan economics a awm a English a awm a Mizo a awm a tichuan Mizo kha BA kan nei thei mang lo a rina problem deuh hi a awm a University ah hian kan kan la tan thei tlat lo mai a PU class thleng chauh khan ta mai a. Tin, chung lo chu chu History Geology te a lo awm ta a, chuan tun hnuah Psychology te lo kan lo bel leh a, tin eh khutah Science lamah hian Zoology te, Botany te, Chemistry te an awm a, subject pathum Mathematics hi a awm, Mathematics hi chu Arts leh Science in lak kawp thei a nia. Duh duhin an la thei a, common subject a nia, chung chu science nen arts nen kan kan commerce a awm bawk a, tikhan kan college chu khatiang khan kan ding chho a, psychology hi tun hnuah B D Sharma ho awm lai khan kan belh a ni, forest hi belh ang a tia tui khawp mai a Mizoram hi forest in ngah a, forest helai hian department hi a awm tur a ni tia. A hma kha la khawp mai a, mahse kan ti hlawhtling ta lo a nih hi. Umm, a ni le maw? Pu Robert-a kha kan ti daih teng. Engtin nge a mizia te nangman amah hrim hrim kha i hmuh dan? Pazalen tak pawh nia thil a duh duh sawi phawng phawng ve mai hi nia, engkim hi a sawi a, a bula awm hi nuam staff ho zawng zawng hian nuam kan ti a, mi a ngur ngai lo maw mi mi tha deuh mai nia a ui hi chhur a tia chhur an an lo kal a chhur lo tlan thleng tawh chuan e pu lo thleng dawn tawh tih kan ti tikhan a kal thin a mi kal chak mi nia khitah mission compound atang khian. College hi Minister vak a lo thleng thei te hi tia khatiang kal thuak thuak mai kha nia pa chak deuh mai nia zana kan nei thin chu khuta kan awm hma khan zan zan college kan nih lai atang khan min ho hman ve ania ka ka thawh kum sang kha chu sawmruk atang khan kan thawk rual a min hotu kha a ni ta. Chuan zan te hi hlau lo mi zan a tin kalpui nei thin te a i haw lam hi a misual te an awm ania ka ti a, ah pahnih pathum chu ka hu pur lo a ti mai a, a huai hmel khawp mai khatiang mi kha ania tin manners hi a a ti thin then lo English mi pachal ang in a awm ve lo Welsh mi nia. A han thu a, a dawhkan a ke hlang chho duai mai a, khati mai mai kha a nih vein a. Mei pawh kha zu ve lo maw? Aw, Mei pawh zu ve. Zalen tak a ni. Tin, mei hi a zu hluah hluah mai. Khatiang kha a ni. Fiamthu te duh em? E, nuam a ti khatiang chu. Nia, thil hi serious tak hi thil a ti lo maw? Kan nel awm tak hian. An life kha a zahawm, a zah, eng nge a zahawm a zalen bawk. Aw, a nih le Mizo te kha tikhan nangmahni ho te kha eng emaw han en hniam na deuh emaw khatiang ang han in chapo khum leh zia vel kha a nei lem lo maw? Nei lem lo, an fel khawp mai. Mizai dam tak an nia, tumah min hau vak pawh ka hre lo. Umm, a nih chu. Kan zirtirtu pakhat erawh chu Rima ka sawi a. Pu Mukherjee nia commerce la tu kha maw? Sikul college chawl apiang hian a lo haw tlai zia medical certificate a rawn keng a. A nuih hi ka za deuh a, a sawi zauh chu chu khatiang kha. Tin, khanglai khan Mizoram kha kan politics kha District Council kha ni mai a, tah khan an thlanah khan an lo tling haw tam tak an awm a, in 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 kan legislative member te ho te chu an an aia tha deuh deuh hi tam tak ka hmu mai a te a ti ve mai mai ka ti ngaihdan a sawi phawng phawng mai. Tin tennis kha a khel thin a. Hetah DC compound ah hian tlaiah a intheihnghilh rem rem ve mai khatiang mi kha a ni. Pa awlsam leh zangkhai tak ni maw? I Theological College ah te khan class hma khan devotion kha nei thin a maw? Zingah hun college lama hun hman loh khan kohhran khan an hmang ve tlat a, zirtir tur khan. Mahse. Mizo chu zai ring thei ngei mai a ti mai a, ka an mai chu ka en thin a, a zai ngai lo reng reng, zai thiam lo diang. A chhan te i zawt lo mi? Ka hre lo, aw te chu thian lian tha bum bum khawp mai. Sap hla ah te pawh sak te pawh a awm anga tiraw? Chungah pawh chuan a zai ngai chuang lo. Zai ngai lo. A ngawi reng biak inkhawmna pawh a zai ngai lo reng reng. Khatiang mi kha a ni, a chhan ka zawt ngai lo. A huaisen bawk sia tiraw? Ram buai lai kha nia kha lai kha chu sawi kai lutuk lo ila, ram buai laia ruang han seng hawi leh i velah pawh khan khang te kha a chanchin kha ngaihnawm tak tak kha a tam a. Mi dangdai tak a nih chu nun. Tin, a thawk hnathawk hi min chhan em em a maw? Kum khat inthlan kum khan Pu Darchhawna hi duty turin hla deuh kal tur a nia. MLA election ah maw? Aw. A dam lo ta. An DC khan awi ta tlat lo mai action lak a tum a. A va insawi fel thei si lo va. A pun a ani khan a va zawh khan DC khan nimina a tha si a vawiin a tha lo tih mai mai ka awi lo a ti a. Kan Robert-a khan e I hre lo nih chu niminah tha luau kha vawiin a thi thi ka hria sin a ti ve. A va hnial dang a khap ta alawm. A chhan alawm. DC pawh chuan tih ngaihna hre chuang bik lo ni maw? Khatiang khan a hmuai thaw nuam tak a ni. College sak thuai thuai a, luh thuai thuai kha tuma chu chu ni mai. Kan kan lut thla chauh chauh a, ram a buai leh ta sia. Khatiang khan kan buai ta a ho khan Kal te kha a theih ta lo va, sipaiin min veng a, police in min kal nilengin Treasury Square atangin police section khat tiang vel hian rifle nen min hruai thin a, kan tlai hawng kha min nghak a tikhan nilengin khawtah an thu ve a, kan haw ho leh thin a, Treasury ah hian kan inthen darh thin. Aw, ka pu te hi Hetia zirtirtu te, principal te nih hnu hian missionary te pawn an kal a, chu laiah chuan thil kan zu thur chhuak leh dawn a ni. Mizo zingah hian principal, college principal hmasa ber a ni a, tichuan tum hnih college ah khuan principal a ni a, lecturer te nih hnuah chumi hnu chuan missionary ten an kal a, tichuan a chanchin a tir lama kan sawi ang khan An chhungkua hrim hrim a hi chhungkaw zahawm leh ropui tak an ni. Kha ka pu kan sawi ang khan college lam kha tlem sawi leh ka chak deuh a. College ram a khu a hmun a khu. Khatih lai khan Pu Bawichhuaka District Council hunah khan Pu Bawichhuaka te khan i khulai ram a khu an an lo zu duh ta a. Enge District Council sorkar ina. a ngaihtuah dan leh midang sawiselna kara a kal chhoh dan laia kha min han hrilh ta la, chulai chu ngaihnawm ka ring. Insawi leh lawk teng. Awle. Pu HK Bawichhuaka hi a din tirh te a hmalatu a ni a, Governing Body Chairman a ni a, District Council Chairman a ni bawk a. Chutichuan a rilruah khan dream kha nei tlat mai a. Mizoramah hian college tur tha tak campus zau tak kan nei tur a ni an tia chuti laia Mizoram DC kha eng te ania Zemabawkah sawn hmang ro sawlai sorkar kudam saw hmang ro ka peng chu a tia mahse Pu HK pawh chu khawn a duh lo a ni a hawi vang vang a khawlai. Ruam khu ram khu District Council in min pe ula a tha an tia mahse thawhpui dang ho te khan a chhuk si a kawng pawm si lo chu bakah a hniam si a lum dawn si college zir nan chuan khutiang hmun chu a tlak lovang an ti tlat mai a Pu Bawichhuak a tanna chu. E, inhre lo ni. Kolasib ai chuan a la sang zawk daih a ti ta. A, an hnial hneh lo va. Khu ram khu District Council ram a nia, chuan District Council khan a pe ta a ni an ti. Board ah ka tel lo va, keini chu zirtirtu kan zawm ve chiah a nia. Chutiang chuan khawlai ram khu amah vangin khawlai ram tha ta khu Hetiang hian kan lo chang ta nih chu. Umm. Le tikhan college chungchang kha chu duh tawk ila, college chungchang kha sawi dawn ila i nileng pawn a sawi tur a awm dawn tih chiang reng a, amaherawh chu thil dang han sawipui kha che kha chau awm bawk si a. I i pa hi Pu Liandala a ni a, hla phuah thiam zirtirtu a ni bawk a, I pa chanchin an sawi chu Darzo ka va kal khan amah in vawng fel si a, discipline tha tak mai nia an ti. Chutiang mizia chu nangmah pawh hian i i chanchin an sawi hian a awm a ni, an sawi thin a ni. Chu chu dikna i ngainat zia te, i invawn theih that zia te nangmah khatiang zawng zawng thila kha an sawi a. I pa khan in unau in chhungkua kha eng ang takin nge chhungkua hi a enkawl thin cheu tih hi Hriat a chak awm ta a ni. Awle. Ka pa hi sap upa ten an lo hrual khan an bula awm kha ania. Sap zia hi thui deuh mai a a lain ka hria missionary zia hi. Thu dik hi a duh khawp mai a, dawt sawi hi a haw em em mai a. Amah pawhin dawt sawi duh lo harsatna tawh tam tak a sawi min hrilh a. Thil tha lo tih hi hriat awm a duh lo a niin ka hria. Chu chu min hrilh thin a. Tin, keimahni pawh a duh loh zawng deuh kan tih chuan min hrem mahna deuh hian min hrem mai a ni. Meizuk hi a tha lo a tia a duh lova min khap tlat mai a. A fate zawng zawng hi min khap nghet ta niin ka hria a, tumah in mai kan zu ta lo va. Tin, tun hun phei chuan chumi vang chuan mei hi mei khua awm hi hriam ka ti ka ka hrawk hian a ngeih lo va ka khuh ta thin a. Tun thlengin kei pawh mi hnenah khawiah pawh kan chuan mut hnu chuan tumah mei zuk lo a aw ka ti ka sawi thin. Ka Ka che thei tlat lo. Chu chu ka nuna ka dawn pakhat a nia. In unau mipa panga in ni ta a. Chung ho chuan han tlangval rawl thar han nih tan tir ber bawr ah te khan han zuk ruk phet phet te kha in ching ve tho tihna a mi? An zuk ka hre tawh lo, ka hmu phak tawh lo. Mahse hei tun thleng hian kan zut ta lo theuh niin ka hria. Khawi khat chu i ti ve lo maw? A chu kan zuk ruk kha ka u te khan min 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 hek thin a a lo hriat khan min min hrem thin a ni na takin min hrem mai a ni. Tichuan i ngei chhunzawm mai ta a hrem hnu chuan. Nia kan ngei chhunzawm ta i college kan kal te pawn. duh tak tak na kha ka nei chuang lo va, ka pa duh loh na hi ka hre reng a, a thuawi kha ka tum hram hram a. Chutiang chuanin hei Pathian zaran ka tlang thei ta a nih hi. Aw, lang ta reng chu discipline kha vawng tha hle ang tih kha a chiang reng ta a. Tawngtaina te khatiang kha amah kha tawngtai mi leh tak chu niang tih chu chiang a. Engtin nge tawngtaina chungchangah te khan a enkawl thin cheu? Tawng chhungkaw tawngtai hi neih hi a ngai pawimawh em em mai a, zingah leh tlaiah hian min neihpui thin a, chuan a tawngtai hi rei siah kan lo mu thla hlan hman thin zan a phei chuan naupang chu chutiang vel chu kan nia, tin tawngtai lova hnathawh tan hi hreh em em mai mah in tlan a, vawikhat chu. Kan rap chung sang a siam tha a, a chem khan a ke a tlak a at ta duai mai a. A sawi hmasak ber chu, Aw, tawngtai lovin hna ka tan a ni a ti. Chutiang chuan a sawi a. Tin, ih ka naupan laiin Thingsaiah ka nute khuaah kan zin a, chutah chuan tlang khaw chung khan tlang awm a, Lalin chungah hian Kha kha ram ngaw nia kal rawh khi tak hian fianrial tawngtai hmang ang a tia min hruai a, kan tawngtai a, ka hlau khawp mai khalai kha ching hi an tam sia, bawng hian um chiam thin a, ka hlau deuh nang hetan tawngtai la chi kei sawtah sawn a tia kan tawngtai a, a duh hun tikhan a zawh hunah khan kan haw leh ta, tin tun hnuah ka hriat zelah hian Darzoah khan Sikul ah khan tlang an sikul chhak a phul nuam deuh tlang nuam deuh a awm a chutah chuan hei tawngtai hian a kal chho thin a zingah hian ah a kalna hnu te kha a bel a helai hian a kal ngun lutuk a hei phaitual ho ho te pawh an to thei lo an bel tlat mai an ro vek an ti a khatiang kha a vei velna kha a lo awm a a lo niang chu tun hnuah hian. Liandala tawngtaina tlang an ti ta hial a, chutiang chuan. Inkhawm pawh a ngaihna maw inkhawm kha thulh duh lo. Hei tun hnuah pawh khua khua te leh kan kan tu te ho hian an lo han ngai pawimawh a, khalai khan in te pawh an sa ta a sikul hmunah khan ih amah. Mahni lawk khan ka va tlawh lawm. E chutiang chuanin khua te khan an. Darzo hian an lo intineitu em em a, Darzo sele te kha lo phuah bawk nen an tui khawl te eng eng emaw kha Darzo hian an hlut ve riau mai a, an intineitu khawp mai a. Chutiang chuanin Darzo khua pawh hi a sikula han hawm vang khan an chawi sang ve anmahni pawh an nuam an ti a. Chuan Tun hnuai hian buaihma che khan lungleh a lo chhuk ta, kan awm ho thei ta hram a, chuan thil pakhat chu keimah pawh hian ka ka zir a, tawngtai hi tha ka tia ka nunah hian kum sangkhat zakua atang khan tlai chawhmeh tawngtai hi kan kohhranah khan kan tia. Thalai ho hian an rawt hmasa a, ka tel ve a, ka tel ta a. Chuan vawiin thleng hian Pathian hi chawhmeh tawngtai tlai hian kan nei thin a, ka la tel ve zel ta a nih hi. Chu chu ka ka chhawr na niin ka hria. Ka nun hian tawngtai pawimawhna min min tuhsak hlein ka hria. I pa kha inkhawm pawh kha taima em em tih te kha kan lo hria a. Aw, inkhawm. A thutna ngaiah hian a thu ama seat bik hi a nei a, inkhawm apiang hian a thu ngar ngar zel a, chutah chuan hmun dangah hian a thu duh ngai lo tih te pawh khan min lo hrilh a maw? Chutiang khawpa Kohhran leh Pathian Kohhran ho leh tawngtaina te ngai pawimawh a, khatiang hmanga chhungkua enkawlna khang avang khan hei puitling takin tikhan nangmahnina unau te pawh enkawl puitlinna kawngah khan chungte chu hmuh theihin a awm hian a lang a, tu leh fa te thleng pawhin chungte chu an ni pawna Sawlai Darzo te pawna min lo hrilh thin a ni a. Khang kha chu ni e, keimahni hian kan hmu ve lo a maw, Darzo khua khan awm rei ta maw, Darzo pa ho a chung khan An mit an lo a lo fuh liang chu ah an uar deuh te pawh nia nge ka ti hial a kei chu ka awi lo lek lek zawk thin a. A uar lo ang. An unau hi maw pan hnah Zohnuai chuan pan hnah hian nga pan hnah a A student lai te pawh chawm an nia pan hnah man in maw? Chu chu pan hnah ti chhuak tam, ching tam si hi kuhva ei an awm lo an unau ah hian. Kuhva ei hi a tumah an awm lo a mak khawp mai. A va dangdai ve chung te chu. A taima lutuk a hna hi a thawk reng mai a. Chaw hi zingah hian vawi tam tak an au mai la, inbul vel hnai thawk thawk a, kan ei rual thei lo lek lek khawp hian a awm thin a, thim thlengin tlai lama thawk leh sia, khatiang mi kha nia hnai a duh lutuk a, taimakna hi min keimahni nunah hian a tuh a tuh khawp mai. Chin hei necktie nen pawh khanin a haw chuan sikul bang kha necktie nen pawh khan thing tum a pu mai. A buaithlak zawk. Umm a ni maw? Aw a inkher vak lo a kawr lampang kha. A ni le, i pa kha nia chu khalaia chanchin lam kha kan hre ta a, pa zaidam nge a ni, pa thinchhia a ni tih te kha i hriat dan? Zaidam tak chuan lam mahse a nei lam vak lo a ni keini tan chuan i pakhirh tak man aw ka tia tun hnuah hian kan lo len hnuan min kawm ngei ta, kan inkawm ngei ta chauh a maw? Naupan lai kha chuan kan tih deuh a ni. Kan tih dik lo an min hau ngei ngei siak. Discipline kha kengkawhna ve hle tihna a ni maw fate ah. Discipline kengkawh a ni. Aw tichuan i chanchinah hian kan lo hriat chu padik a ni an ti che a mi hian. Chu chu tunlai khawvelah pawh hian mi dik te hi chu kan chawimawi tur hi a ni reng mai a engtik lai pawh hian. Chu chu sum leh pai chungchangah te thil hrang hrangah hian padik Dikna ngaina mi khatiang chi kha chu chu i chanchin an sawi dan a ni a. Tichuan hei Pu Chhawnvunga te pawh khulai PUC ah chuan an lar ta a, zirlai excursion a hruai te pawn pawisa bang te pawh a kir thin a ni. Chungte pawh chu an lawm khawp mai a tih te kha zirtirtu thenkhat khan min hrilh te an awm a. Khulaiah khuan khang thila kha pa chhunga college ah khuan khulai bik ka insawr bing ta bawk a. Thil hi a inthlah chhawng chho tha zel em mawni chu ka ti a, Pu Tawn Enga ten lo ni chho le hetah a mi hrang hrang kha Pu Lungmuana te i tian tunah pawh a Pu Zara te ti kaihhruaina hnuaiah tikhan thil kha a kal ta zel a. In hun lai te ngaihtuah khan sum leh pai chungchang a ni emaw thil dang hrim hrimah pawh hian dikna thu hi engtin nge i thlir a i kalpui thin tih kha min hrilh la ka van duh em. Tun hnuah hian ka thawhpui te chungah hian Ka lo strict lutuk deuh em aw, naupang te chuang te pawh tiin ka inngaihtuah fo ka ti lutuk deuh em aw ka ti a, thil kan rel tawh bawhchhiat hi hrehawm ka ti riau mai a, khatiang kha ken tlang hram hram kha ka duh sia, ih exam dawnah te hian naupang te hi exam thei lo kal tha lo te an lo awm a. Department hnenah an pen a rawn ken a, kan dam lo chuti vang chu a ni tih te kha a awm a. Lo tanpui khan zirtirtute hmai sen kha tawn a ngai tawh a head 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 department kha an subject ah an lo kal that loh khan khatiang ang president han siam kha hreawm ka ti khawp mai a, aaa ka tia hreawm ka ti khawp mai discipline hi. Ka lo kengkawh lutuk deuh em aw te ka ti thin a, tun hnuah hian mi mi duh loh zawng mi duh loh zawng hian hna ka thawk tam viau maw ka tia ka in chhir lek lek zawk thin a ni. Sum leh pai chungchang velah kha college. Sum leh zuar chuanin ni e kan kan hnathawk ten tha a, thil hi ei ngawt hi thain ka hre thei lo, Pathian duh loh zawng a nia. Ka theih theihnaah chuan i ka tum ve hram hram a, ka tlin loh lai te pawh a awm tho ang, mahse fel vek theih lo a, mahse ka thinlungah hian tun thleng hian i thil dik lo taka tih a tluang lovin ka hria, ka duh lo a, chu chu ka rilru hian keimah hi ka inthunun theih ang ang chu ka inthunun ve a. Mahse, entawn tlak tham chuan ka ni ka awm lovin ka hria. Umm, ka pi chu laiah chuan enge ni in i lo hmuh thin dan te enge maw han sawi belh tur a awm em? A sawi belh turah chuanin kan fate hei college ah scholarship dil kha an duh ve thin a mahse phal lo a i hei chu amaherawh chu scholarship hi chu tribal scholarship hi chu vai lak theih tur hian ti se la va tha em? A tia thin a na maw tia kum chumi kha mi chumi income tih vel hi chu tha ka ti lo e tia. Income bar a muk thin kha. Aw Mahse khami bar chhung kha chuan a fate hi scholarship an dil ve hi a phal ngai lo maw kha kha i thil dik lo tih kha duh lo maw kha. I chanchin an sawi ah hian an hockey khelhna ball a lo kal a tah chuan Pu Saingenga chu referee khan I khawih em a tia, a khawih si lo kha khawih lo a ti tlat a, chu chu a dik zia an sawina pakhatah hian a hlimawm khawp mai a, heng hi Pu Saingenga dikna thu sawina pakhat hi ni ve thin a, a team mate te pawh khan aw han sawi ta mai la, ka khawih han ti mai la tih te kha an ti thin a tih te kha ti ti kha awm a ni. Chu laiin hockey khelhna vel te pawh chu kan sawi kai chhan a chu. Pa dik leh rinawm tak i nihna lanna hmanrua a ni an ti thin a ni. Chung lai chu chu khawi hmuna in inkhelhna nge tih te, enge awmzia tih te kha min lo hrilh leh lawk ta che. Aw kan sawi anga ni e, chuti takin ka lo hre reng tawh mang lo mahse an lo lo sawi tawk khan lo awm a nia nga. I Guwahati ah Hockey team Mizo team kha an siam a competition ah khan Mizo team kha kan awm ve a ni. Chuan kan tlai khat kha kan khelh khan goal hetah forward lamah khan ka awm ve a chuan ball kha tha deuh khan an rawn vaw phei a ka va um phak lo deuh chiah circle chhung lut khan ka va ka va hem a. Ka hem fuh tlat si lo a, a goal chiah chhung khan a lut bawk sia, an ham a, umpire kha lo tlan vang vang a, i khawih em a ti a, khawih lo ka ti a, goal lo a ti leh ta, chuan ni e khati khan a goal si lo a, goal lo a, a hmu si lo mahse a hmuh loh vanga dawt sawi ngawt kha tha ka ti lo a. Chuvang chuan a goal lo ka ti a, ka va lo ka ti a. Tikhan kan lo chak loh phah aniang kha chu ka lo hre tawh mang lo maw. A ni maw? Aw. Le tichuan hei ka pu te hi Sangzakua 12 March ni 31 ah khan Principal atangin a chawl ta a PUC ah. Tichuan chumi hnuah chuan Sangzakua 93 leh Sangzakua 94 chhung khan Arunachala Missionary in an kal a ni. Hei hi an chanchin a hi kan zu lawr a ni deuh ber a tun tum hian. Tichuan missionary a in kal lai, in inpek dan rilru te, tin in kal lai khan hei in chanchin kan lo hriat hian in zu thi lek lek fo a, ah nangmah phumna tur hial te pawh kha nangmah te pawn helaiah hian tih te pawh kha sawi te pawh i nei chungin vawiin kum 11 thleng hian i la dam ta a hriselna tha tak nen. Khalaia Missionary a in inpek dan rilru te in zuk a lai bawr ah khan enge ni mipuiin an lo hriat zui atana tha deuh tur ang chi kha min hrilh leh ta ula tichuan kan duh tawk dawn nia. Awle. Chuan ka pi kha i rawn belh dawn nia chu lai chu. Aw. Sangkhat zakua ah khan El Bethel hi hlim enah sawn an lo kal a, tah chuan ka va kal ve kan kan va riak a, kan kan pahnih kan va riak dun a ni. Chuan Pathian thu an sawi zawh khan ramhnuai min hruai a, naupang te te khan timaila tleirawl te te team ho tawngtai team ho te khan min tawngtai tir ta ring takin tawngtai rawh an tia kan tawngtai dial dial a min zirtir ang khan. Helai ram hi kan tawngtai tawh engmah hlauhawm lo va, thim hnuai hian in kal darh anga, in duh duhna in thu anga Pathian pawlna in nei ang, in in duh tawk in tawngtai hnuah in lo chhuak chauh ang an ti a. Tikhan ka tawngtai ta, Pathian hnenah khan ka dil tang tang a, Thlarau Thianghlim baptisma hi eng nge ni hi Lalpa ka duh ve ka ti ka dil thin a. Chhahna ka hmu thei lo rei deuh ka inkar a, ka tawngtai ngar ngar mai ka hmuh hma chu ka haw lo ang ka ti a. A tawpah khan Pathian khan thu rawn sawi ta hian ka hria, engah nge i tih chu chu i inpe ngam si lo va ka hnenah hian full time in i inpe ngam si lo va tih kha a awm ta, tah khan ka rilru khan E Lalpa, i duh phawt chuan min hmang duh nih chuan min hmang la, i ka inpe e. ka ti ta. Chuan ka tawngtai kha lawm takin ka tawp ta. Chuan ka hal chho ka han in report a tikhan kha thil kha tu hma hnenah ka sawi vak lo kan nu hnenah chu ka sawi a. Chuan Pathian in rem a tih chuan min tirh hun hunah college chu ka chhuahsan ang tunah nih pawh ka inpeih e ka ti ta. Chuan ka ngawi reng a sangha zakua sawmkua pahnih lai vel khan Kan kohhran hian hna an advertise a, layman tan kal theih an tia, chu chu kan an advertise an dil khan awm lo a, an advertise leh thin a chuan kan nupa khan kan sawi ta, kan dil ve dawn lawm le tia kan nu hian college ah hi chuan kan tih tur hi kan ti zo tlat tawhin ka hria tia. Chuan kei chu ka inpeih reng mai ka tia, a kei pawh ka inpeih tia a chhuahsan thu kha a hun tawhin a hre khami kha dil leh dil loh kha Pathian nen kan dil a, chuan ka interview ve ta mi pathum kha min kan interview a, mi pathum kha min recommend a. Kei kha ka upa ber a, min la ta lo va, e min la ta lo a ti hi hei chin chu ka thleng ka va lawm em ka ti a, lawmtu te kha ka sawi Pathian hnenah. Mahse kan u in Arunachal-ah hian an mamawh khawp mai a, sikul Christian sikul English medium school an duh a, an sawi an sawi mai a, khalam kha in rilru awm a nih chuan local rawn en ro a tia, an zuk kal a chuan. A hmun tur te pawh khan lo ruahman ru vek tawh hi a lo nia. Tah chuan kan zu kal khan anmahni te an hmel khan an hmuh kha chuan rilruah hian a thawk a, a that hi hei tul em a ni ka lo ti a. Kan kan ti tlu ta kan nu hian naupang zinga zirtir kha tun hma atanga lo tuina a ni leh nghal a, chu chu lungsi takin kan dil ta mahse sikul tha tak kan din ang kan ti a, kan nei zawng zawng hi hralh vek ila khaw lamah sikul din a ni mang ang kan inhawi tak khan haw tawh lo ang kan ti a, mahse hralhna ka hmu lo kan tikhan kan kal tawp ang kan ti khawtah khan. Hlawh pawh min pe chuang lo, keimahni pension hlawh kan ring a, kan awm mai ang, Pathianin min tih tur min pek chuan min tanpui mai ang tih kha rilru a awm tlat a, kan inbuatsaih ta chuan Darjeeling an zirtirtu hna a zuk ṭin thei chuan a sawi thei vek ang a, zawt langin chuan. Sikul zirtirtu hna thawk tur khan, sikul thar din tur khan kan inbuatsaih ta ni chu Nisi ho hnam lian ber leh hnam tam ber Itanagar an khawpui area ah maw kan zuk kal ta ni chu Kohhranin min sawm ta kan kal a ni. Hnam chi hrang hrang an ni a, chi hrang hrang kan zuk thawhna kha Nisi Hnam an ni a, a kawlh ber an ni a, Arunachal zingah chuan. Chuan kan zuk thawh khanin an kawlh khawp mai insah ching a nia, chempui sei deuh deuh hi an nei a, khatiang ang mi kha an ni, an hlauhawm khawp mai a. Chuanin motor kan neih te kha an lo chang a tihianin an phar lawm lawm a tikhan ka lawm a tihna chang pawh in hre lo kha lai kha chuan in hnam hian Ka lawm i tihna in nei lo mi te nei ve bawk e chuan tia kha tiang ang khan nia maw. Chuanin an phurh duh loh phei kha chuanin a chang chuanin engah nge ni kha nihliap te pawn an hawlh che kha maw nihliap te pawn an hawlh a tiang ang khanin tin vawi khat chu kan compound ah te an rawn lut a an eng emawni buaina kha a awm a gate thilah khanin chuan pu reng te Tah khan sat kan chawkidar kha an rawn that dawn ta mai. Chem nen an rawn kal chungah chuan a lo dawm a ni hian a dulah te an tlawh a tiang khan kei chuanin va vaw mai ve rawh u kha kan ti leh ringawt a mahse langin van lamah ka kut ka phar a Lalpa min rawn chhan rawh hei ka tia tah khanin an dai chho ve ta a ni. Tiang ang tiang khanin an savage maw an kawlh. An hnam hian kawlh em em a, tin naupang te kan admit loh te khanin an rawn ti vak zel a tiang ang khan lehlamah chuanin an that em em laiin an hlauhawm a mai erawh chu I tu hnu zelah kha chuan an tha ta a ni. Tin, natna tam a khulai kha tui te thianghlim lo va, typhoid hian na deuh deuhin vawi thum kan na a. Kan pa phei hi chu thih ngamin a na a, tah hian ka thi tawh mai ang. Khiti lai ah thei enge ni kha, thei eng thei nge ni kha? Kawr thin deng. Aw kawr thin deng khi, khilai khian awm a, kawr thin deng hi min han, khimi hnuaiah khian min phum ang cheu ka thih chuan. Chuan kawr thin deng hnuai ka duhna chu tun hma chuan kawr thin deng te hi naupang chuan tui kan ti a, thei te, apple te, grape te kan la hmu lo a. Chuvang chuanin khilai khi a Lal Isua nen hian a inang em mai a, tunah chuan eng atan mah an tih tawh lo kawr thin deng hi a tlawm tawh lutuk keini lai chuan a la hlu a. Chuvang khan khilai kawr thin deng khi Lal Isua nen an inang em mai a tia, khi mi hnuai khian min phum ro ti tiam tawh a maw? Chuanin tin ni si hian thlan mual an nei lo a, thlan mual te kha kan hau a maw? Thlan mual inphum kha ngai a tiang ang khanin thlan mual an nei lo a, an inbul an inphum mai thin ni. Tin, accident hian vawi thum a ni pawh khatiang ang khanin a mu thlu a, englo ah te car a khalh lai te tikhanin mahse a lo tha leh a. Tin, vawi kha chu a motor a chhia a, bus kan bus bawk khan school bus bawk khan a hnuk a, mahse engin a brake kha a lo fail a, a uai thla ta a kawng hnuaiah khan a hnuai kha lui a nia, motor ah khan a uai ta a, tah khan mahse engin him takin a kawng a hawng a, a zuang thla khutah lui kawrah na loh khan tikhanin chutah pawh chuan a him leh ta, motor kha zawi zawiin an la chhuak leh ta maw tiang te kha a nia. Chuvang chuan thih hun hi chu Pathian hian a siam a ni tih hi kan chiang a, vawiini thleng hian kan thih hun loh ai chuan Pathian ringtute hi chu kan thi dawn lo, amaherawhchu chu sual vanga thih hi chu a awm dawn a ni. Maw in uluk loh vanga thih te pawh Pathian thawi loh vangin. Mahse Pathian hian thih hun loh ai chuan Kan nun ei lo la mai mai dawn lo te kan chiang dun khawp mai kha. Umm e a ropui hle mai. Environment humhalhna chungchangah hei Mizo te pawh tunlai tak phei chuan kan harh nasa em em a, ih thil eng eng emaw hi kan pal a, kan in nawk vel mek a ni. Chutiang chu tun hma kum 30 40 vel liam tawhah khan Pachhunga University College ram ngawt tha tak siam tur khuan ka pu te hian chutiang tho chuan an lo pal tawh a, An lo in ep tawh a, kang te an lo ṭhel a, thing te an lo phun a, an lo zuah a, chutiang reng reng chuan hun an lo hmang a. Tin, chhungkua chungchangah pawh inrelbawlna ṭha tak an nei a. Pathian rawngbawlna kawngah pawh khatiang khawp khan hnam kawlh sen te zingah tawrhna tam tak te an lo zuk hmachhawn a, Pathianin vawiin thlengin hun an dam chhung ni te pawh a la chhiar tir zel a. Chuvang chuan kum 91 ni tawh chung pawhin Tun hunah hian keini pawn kan kawm thei a, mi chhuanawm tak an nun atanga thil tam tak kan zir tur leh sakhuana chungchang thleng pawha kan entawn tur mi hetiang mi kawm theia kan awm hi keini pawh kan lawm tak zet a ni. Khati zawng kha Pu Saingenga leh a nupui Pi Biaki kan kawm theihna a ni e.